Mizo Milarte, Mizo Milarte in Jaydan. Now tak kan thlir ho dona chung te chu kan thlir ho ma in Mizo Trends YouTube channel hi lo subscribe ve nge ro le. Kan channel Mizo Trends a hian Sunday Thuam design now tak te kan thlir ho thin a. Abikin kan milar Milarte an ni. Milarte hian in chain lam hi kan ngai na bi ka Thuam no lam ni se makeup lam ni se tam tak kan nei thin ma se kan in chaidan na hian in en uluk hi apoimo hle ani voin video a hian kan Mizo Milarte abikin kan Milarte anin chei thiam dan le anin chaidan design na tak te kan lo en ho don ani Voina in Jaydan design na tak kan en ho te hi kan Milarte mis chapchar kut atanga kan Chawlhni an ni hloma an Sunday Thuam design na tak te hi na in lo ti ve nge kan be se an in Jaydan an core design mai ni lowin an core color an than thiam dan le 1B an than thiam dan te hi lo en ulukula kan Milarte in chaina atangin in Jaydan design in chei thiam dan na tak in lo ti chha ve nge kan be sei bok Mizo Trends YouTube channel ilo thlir thin awangin kan lo me